China hi hrileng lo chhuahna a ni fo thin a, hei hi a ram pian hmang, mipui nunphung, sik leh sa leh sum leh pai dinhmun vang ti tein a sawi thei ang. A chhan thenkhat lo sawi ila, pakhatna mipui an tam vang. China-ah hian mihring an tam hle a, tunah hian mi tluk leh dingawn khat leh a chanve zet an awm nia chhut a ni. Hetiang hi a nih avangin China khawpui reng reng a tawt em em vek a, Hri reng reng a darh chak ta bik thin a ni. Pahnihna, sa ei an tam. China ramah hian mihring chenna hnaih tak takah ran talna a tam hle a, sa ei an tam em em bawk. Hetiang hi a nih avangin ran leh ramsa atanga kai thei natna a pung chak bik em em a ni. Pathumna, nungcha ah a hausak vang. China khawthlang lam hi biodiversity hotspot a ni a, chu mi awmzia chu nungcha a ngah hle tihna a ni. A bik takin sava chi hrang hrang leh bak chi hrang a ngah hle. Hei vang hian natna hrik chi thar lo chhuahna chance a nei sang bik a ni. Palina, sumdawhna hmunpui a nih vang. China hi sum leh pai hmasawnna kawngah a thang chak hle a. Khawvela sumdawhna hmunpui tih pawhin sawi ila kan sawi sual awm lo ve. China atanga lo chhuak natna te hi khawvel hmun dangah pawh a darh chak thei hle. Pangana, ranvulh lamah a hausa. China hi ranvulh lamah a hausa hle a, a bikin vawk vulh lamah phei chuan khawvelah pakhatna a ni. Kel leh beram leh arsa thawn chhuak tam ram a ni a, ei leh in atanga natna kai theih awmna chance a nei sang bik hle. Parukna, tun hma thil leh mipui nunphung. Tun hma lam atang khan hripui tam tak heng Black Death ang chi hi China ram atanga lo chhuak nia ngaih a ni a, hei hi sumdawnna leh pemchhuahna hmunpui a nih vang a ni. Pasarihna, natna veite hriat chhuah leh enkawl kawnga hmasawnna vang. China hian kum tam tak kal ta atang khan natna enkawlna leh natna veite hriat chhuah hma kawngah hma a lo sawn tawh hle. Chuvang chuan hrileng a awmin a hrechhuak hma a, Report a luh chak avangin hrileng a ngah bik nia ngaihna a awm ve bawk. China hi hripui lehna hmunpui anga lang ni mah se mipui tamna leh nungcha chi hrang hrang awmna hmun dang heng Southeast Asia leh Africa hmun thenkhatah pawh hian hrileng a awm ve fo. Khawvel hmasawnna kan ti globalization avang hian khawvel hmun khata hrileng chu hmun dangah pawh rei lo te chhungin a lo darh ta zung zung thin a ni.